hele Yamaha than sang en san sa kan oma chuan kan bike nga hlel em comment section na minon zo chen thin Yamaha product kan review to chuan hei hi lo theng ta a Yamaha XSR 155 ania alo thenga hei kum ngam halam pangkhan launch ani to ta chuan tung kuma hian India rama launch ani ve ta a an tlai toi mo phakan an tia ma se taka chuanin alo moi khop me a taka rin aina moya aliana kan thuchinanga hei hi 155cc nia vintage looks an tiang khania classic vintage looks aron kenga chuanin an soidan chuan heta hian accessories chi hrang hrang ala ron om dona eng amo nakina scrambler ang tepon siam thei dona cafe racer ang tepon hetia kun deuh te pawh kan thei don ni mela atiang chi khan ni don chuanin heta hian an metar hi en lok ang metar pawh hi boss he lo la lok metar pawh hi simple ang reng eng vak ma om chuang lowa chuan hemi ka chuan na bi ka hi hei afo ka hi kan ena a gold rawng in ron oma USD ron manga chuan aman hinwai khat le sing sari le sangli bor vel ani a accessories hi atam dona Yamaha ina an bike launch to chuan accessories tamber turzinga an soinia chuan ama shimshim hi a body hi MT15 atanga anon siam chua kha tila kan soi so lawang ama shimshim hi hei a core vel khan on thaka a chassis nung lampang hi a subframe hi anon thak dang lam boka chuan vintage look lewin anon siam ani MT15 khan ni deuh ber mai ama ro chu soi to ang khan MT15 ai chuan a khal nuam donin ka hria kha in lovang event ve doni in du chuan than sang in chan Yamaha tuna en thei nom dona test drive thei po om done sial khop mai